A tha dawn khawp mai. Chuan helaiah hian hnathawk viltute ASA pahnih an awm a bawk a na. Aw hei lei lei thar tur luh kai chen vel kha hei siam mek a. Heng lai khuar duk mai te pawh hi an hnawh khah dan tur te pawh nakinah helai hian ah duty te kan kawm dawn a kan zawt dawn a ni. Awle chibai ule vawiin hi August ni 19 sanghnih 25 thawh leh ni a ni a he tuna kan awmna hi Lengpui kawng leng te kai lei bawr vel lei thar turah khan kan han kal leh a helai kawngpui tur an lo sial chho ruah tanna hu JCB leh road roller awmna bul vel khu an rawn siam chho tan tawh a hei hetiang kawng hi awm dan tur a ni. Chuan hei motor hi heti hian an la kal tir a khulai taxi awmna zawn vel khu a chhe khawp mai a motor chamber bawr vel gear box vel tauh palh hlawm khawp mai chuan hei heng lai vel te ka han ti lang anga chhak lam tui a tling nasa mai a khi khing lai vel te khi hemi lei bridge rel vel an siam dawn avanga han laih te kha ania. Chuan eng pawh ni sela hei kan han chhuk thlang a khung lai vel ah kawng tur an siam thar thla te leh sawng lai lei ah te chuan kan han phei ang a tlan loh nuh mai motor saw lampang lengpui kam lam te pawh saw a eng nge an khawih tawh tih te helam ang hian an siam ve an tih te kan en phei dawn a ni motor a tam khawp mai chhun lai vel tak a ni a. A bul atanga tawp thleng khan milo en sak turin ka han ngen hmasa cheu ni e. Umm kan han chhuk dawn anga hei kan lawnna hi tlang pawng deuh kan han lawn chho a kan rap tlum deuh thuih thuih mai a hei ka pheikhawk pawh rawng a inang tawh lo a ni ka pheikhawk pawh rawng a inang tawh lo. Lehlam pang ka rap phum palh a tiang chu ni chhuk thla chin ang aw lehlam pang pan khuan chuan helai kawng an siam nuan siam chho te pawh hi ka hnan la thla zel ang a khi khi Aizawl lam atanga rawn luh thlak na kawng a nia hei helai atang hian boulder an lo phah a helai pawh hian lui lung vel ni tur a ni hei a tam mai a hei helai hian phah phah tla tan a helai hian chuan hei helai hian road roller pakhat a awm bawk a ni J C B an lo phai mam mek a. A tha dawn khawp mai chuan helaiah hian hnathawk viltute pahnih an awm a bawk a na umm hnathawh dan tur a hrilh mek a chhuk thla ang aw tunah chuanin saw lah sawn kan mizo pa kan thianpa Bawite a awm a chu chu kawm kan han tum ang a hindi thiam leh thiam lo kawm mai chuanin mizo tawng ngei a han kawm kha. Tin Hindi hi pawh hian han kawm ila hrethiam lo hi mi tam tak an awm ve tho a, bengvar thlakna hi a zim ve tho a ni. Hei helai hian lo chhum vum bawk a hei GSB kan tih ang deuh chi kha a nih hmel e hei a awm thla hnup mai. Chuan khi khi lai khi an siam chin kha nia kawng hi zau dawn khawp mai hei kawng kan sawi ang khan truck full load lian tak tak pawh inpel thei tura he lei hi zau leh lian kha a ni a phei zel ang aw chuan sawtah sawn hitachi lian a lo awm bawk a. Aw hei lei lei thar tur luh kai chen vel kha hei siam mek a Hitachi in a khawi mek a ni hei tunah hian chuan saw saw lam lei te pawh saw an pei deuh nual tawh a then lai saw chu an pei nual tawh an ti mai la lei chhuat lai vel saw chu an pei tawh a ni. Hitachi lian in lai mek. Motor hi inkal chhawk a nia hei henglai te pawh hi kan la thleng a nakinah. Khi khi lampang khi road roller leh JCB awmna te vel pawh hi ah an rawn sial thla tan tawh a. Chuan hei helaiah hian ah motor kalna tur sial kaw leh lawk a hnathawh laia motor kal velna tur Hitachi lianin a khawih mek helaiah hian motor an tlan leh thei dawn a ni. Hemi a khawih lai vel hi chuan saw an intlan chhuak a hei he lamah hian an kal chauh avang khan pui vut vut khawp mai tha dawn khawp mai helai hi kawngpui chho na tur hetah hei tipper pakhat a rawn tlan hmasa ber a. Chibai ule vawiin hi August ni 19 sang 25 thaw leh ni chhun a ni a hei tuna kan awmna hi Lengpui kawng leng te kai lei thar kha a ni hei ka bulah hian Pu Bawitea helaia kawng leh helai kan lei thar tur vengtu SA a rinawm tak mai Pu Bawitea a awm a a hnen atang hian zawhna tam tak zawh kan han tum ang a kan thiam ang ang te amaherawhchu chu a chhang vek thei lo mai thei a a hre vek kher lo mai thei a khangah pawh khan thil tute thengaidamna kan rawn dil hmasa chiu a tin mipuite tana hlawk thlak viau tur a ngai ang aw hmasa in Pu Bawite chibai le chibai le aw kan han zawt tawp mai cheng a khilai khi kan rawn chhuk a khilai thla khian kawng thar tur ni awm ang a lo awm thla ruak mai a khi khi hemi kan kawngpui thar tur hi ni tawh em? Aw ni e alignment pangngai chu ni tawh e helai chu. Aw chuan a nih leh khilai khian lung te khi awm ten tun a khawilai lung te nge hman? Hei hi Sairang lung te a nia subgrade aiawhin kan hmang a a nawi hi la dup deuh vang hian eng emaw chin hi a lei hi kan hai a ah khami dup laiah khan lung ang chi te kan an pha a boulder te kan pha a eh a chungah hian concrete in kan ti leh a mi chungah hian G_S_B kan pha leng a tuna awm ang chi saw G_S_B kan pha leng a chumi hnungah eh D_L_C te kan ti leng a concrete tho a ni a P_Q_C te pawh kan ti chho leng a concrete tho in eh duh eng nge tha a tha viau ang fit khat leh a chanve dawn chuan tunah chuan a la tha dawn a nia eh aw eh item kha la tam ve ang reng a concrete bik ah kha chuan maw umm. A ni tak chu helai chho hi ah kawng eng nge ni alkatra metal ni lo khan concrete a ni chho dawn tihna a ni maw? Umm concrete PQC hi a tawp ber a ni dawn a final na a ni dawn a PQC chungah chuan alkatra chu kan khawih tawh lo ang a hei PQC kha chu final na turah chuan an ngai. Umm a tha dawn khawp mai khi kan rawn chhuk tha a GSB te a lo awm ten tun mai lungchang tha tak tak te chuan hei helai kawngpui zau dan zawng avang ah lei atanga a chhuah chhohna avang zau zawng vel hi min hrilh thei em? Ah a inang lo a a hmun mah hi a zau hrim hrim a mah chu meter riat bo vel hi chu kan han ti zau a he GSB pawh hi meter sarih chanve te meter riat te An han phang a, a bag ka pangngai tak kha chu meter sarih chu ni tho a, tlema kan tih zau nasan hi shoulder atan kan hmang ve hrim hrim ta, GSB bik ah tlemin kan ti zau hrim hrim. Aw, ani chu Bengal thlak khu lai a zauh dah a zau khawp mai a tah chuan truck lian kan tih ang hi a inpel thei. A inpel thei e, pahnih hi chu hahdam deuhin a inpel thei. Chuan a ni leh hei helai hian kan rawn lut thla a, a kawngpui vel hi a diak khawp mai a, hemi lei ah lei bridge ruhkawl in vuak na zawmna chin ah hian a lo khuar duk mai a, hei engtia ti leh tur zel nge a ni. Hei hi Boulder te kan nawh khat anga hei a sir sir hi give in war an tih ang chi hi an siam dawn a boulder te in kan rem chho a chuan concrete in kan khawih leh anga khami concrete leh kawng kha in level turin leh a leilawn in level tur bawk khan kan siam leh dawn a ni concrete bawkin. A tha dawn hle mai chuan a ni leh hemi kan lei hi han hawi phei la hemi chhuat vel hi A ni dan tur angin in peih khat tawh em? A chungah hian thil dah tur te lo awm em? A chungah hian Alcatra, DBM leh BC in kan la final leh dawn a. Kha kha a final na tur a nia, tunah hi chuan a hmun hma vel hi khawih tur te kan la nei avang hian la khawih thei lo a. Final ber a nih tawh dawn avang khan Alcatra kha a tawpna tur a ni a. Heng te hi cash burial te hi kan la khawih leng a. A sil mihring kalna tur te saw kan la siam leng a. Aw, a ni le, cash burial vel hi rawng hnawih tur a ni em? Aw, a sir hi rawng kan hnawih deuh vek ang, a thil te pawh hi kan hnawih vek ang, rawng thar deuh vekin kan hnawih ang a. A final hunah chuan kan la hnawih reh tur a ka ngai. A ni le, hemi rawng cash burial velah hian leh chungah te pawhin rawng hnawih tur kha eng emaw department sign PWD tih ang te kha in hnawih dawn em? Hemi cash burial tak hi chu PWD sign a nih ka ring a, a chung hi chu rawng dang eng rawng nge an hnawih ang ka hre chiah lo a, rawng chuan la hnawih thal leh ang a sir vel te a chung vel te hi chu. A bengvar thlak hle mai a ni le, mihring kalna tur saw a vang zau zawng saw engtia zau nge? Ni mital ni Bawvela zau a nia. Aw. A zau tha khawp mai mihring kalna ringawt tan chuan. Chuan hemi railing vawn ban vel sawn. Vawn ban vel pawh chu kan la siam ang a. Aw. Hemi tak dal atan te pawh a ni ang a. Chung te pawh chu khawi tur kan la hma bak kan la nei a ni. A ni leh hemi lei video hmasa te pawh khan sawi tawh tho a mar chu. Kan han zawt nawn leh cheng a, hemi lei vang zau zawng hi engtia zau nge leh a dung sei zawng hi min han hrilh leh zawk A dung sei zawng hi meter za a nia, ih a sir hi chu meter sarih leh chanve vela zau a ni. Aw a nih chu, a bengvar thlak hle mai. Meter sarih leh chanve maw? Aw zau khat e, hengah hian truck full load te pawh inpel fur fur thei tur a ngai na tur. Inpel fur fur thei tur e. Aw. Chuan hemi pipe hi saw lam atang sawn machine in tian in rawn kap phei a, Aizawl kam lamah hian in rawn hmang dawn tihna a ni. Aw, khawl, concrete khawl a nia, englai vela han dahna tur hi a rem chiah lo avang hian tuna an dahna saw a rem zawk a, engkim hmanrua, balu leh rora pawh lama dah vek a nih avang khan concrete hi pipe hmangin lamah kan kal tir a, JCB te Hitachi te an lo dawh a tih a hmunah an va bun leh mai a. He lam pang hi he lam hi kan khawi zawh hunah lehlam tuna concrete khawl awmna vel saw eh a hmun hma saw tih tur kan la nei a, chu saw khawl saw dah sawn a eh a tuna khawl awmna lai saw kawng pangngai alignment tur a nih vang khan saw saw kan khawih leh ang. A nih leh sel mi lengpui lam kam saw hemi Aizawl kam lam ang hian kawng tur ang kha in khawih tawh eng in hai tan tawh. Kan la hai lo. Chaw concrete khawl vel awm avang sawn la khawih thei hrih lo a. Aw. He lam hi kan zawh phat a ngaih hmel. Aw, a ni chu bengvar thlak hle mai a ni leh hemi lei thar hi mipui te hian kan nghakhlel tawh khawp mai a, kan zawh thei hun awm ang te kha a sawi thawi deuh thei em? Aa, nia hun leh ni tak hi chu sawi thei lo a. Ama kan sawi ang khan Thani vel tih kha nia tunah chuan Thani em em pawh ngai tawh lo ang a. Hei hmanrua te a lo thleng tho a, hei hi chawl lovin an la khawih zel a, an la khawih chal chal chu ni, rei lo tur a ngai ang. A ni tak chu bengvar thlak hle mai hei. A nih leh hnathawh kawngah hian hmanrua emaw a thawktu labour emaw te leh khami cement rod ang chi a kan indaih loh avangin hnathawh hi chak lo emaw han sawi tur emaw a kan indaih khat e hna hian a daih ve hrim hrim a ni tih ang chi tura anga te khan sawi tur te nen. A thaw khat lai khan nia Buichari kawng te lo that loh avang khan cement kha rawn la thleng thei lo va, kar hmasa ni 15 khan cement a rawn thleng a, chumi mang chuan tunah hian a sir hi Concrete kan la chhung leh mek a, nimin piah lamah te pawh kan chhung a, chuan hei hmabak kan la nei a, tunah hian chuan khami cement ber kha rawn then kha chuan hnathawh tur hi chu kan hmabak chinah chuan kan ti zel mai, harsatna dang chu awm lem lo. A ni leh hei ah inbel nasa khawp mai a cement ah tam tawh bag eng emaw zah bag sang tel inhmang tawhin a rinawm a hemi lei chhuat hi a fual deuhin i hria em ah nge a la ngil thap viau ang in ten hmuh han hmuh deuh dan te sawi tur te nen. A ngil ah a ngil chu ngil pangaiin a kal tho a a la hi pawng ta ih A sil ve ve hian niam ta a ni. Chu chu tui kha inpaih thei turin a lai kan ti pawng ta. A chungah i alkatra kan khawih hunah pawh chutiang thoin a pawng chho tho ang. Hei hi mi concrete a pawn a tawh avang khan a pawng tur hrim hrim a design kha a ni ta. Chu chu a sil ve ve hi a kaw hrek hrek an dah a tui inpaih chhuahna tur chu chu a ni deuh ber mai. A lai hi chu a pawng hrim hrim. Chuti chu hemi lei lei rel hian hemi cement ri zawng te motor te pawh dawl viau tur a i ngai tihna. He bengvar thlak khawp mai a ni leh helai velah hian hei motor an tam khawp mai a lirthei te pawh hi traffic a ngaih hmel a lo ven te. Eng en harsatna te in lem hnathawh an sawi duh phah. Airport kal hun lai bik te hi tlemin traffic hi zam thin a, tin ruah te lo sur chuan kawng te ti nal tawk lek hian a awm a, motor nia then chak an awm a, chak lo te pawh an awm a, a then an tang a kan innawl pui leh a, khatiang khan hnathawh lai phei chuan hna a ti sawt lo ve tho rualin kalkawng ber a nih vang khan. He khawimaw lai a chhe lai te kan siam tha leh a, tikhan motor chu ah anmahni tawkah chuan kal thei tur chuan khan an siam ve deuh reng mai tho. Aw, he bengvar thlak khawp mai Pu Bawitea kan sawi ang khan helai lo awm a ni hi kan han a pawt chawp zel mai a fel a ni. Sawi ang khan a hriat hre vek bik lo mai thei a, amaherawhchu chu keini ah chuan a changkang tura ngai lai lai hriat zawngah chuanin tikhan Eng emaw hma chhawp la tam ang reng zia te thil thar a lo awm a kan beng var khawp mai. Chuan hei chhun pachang a nia, thil ei hun lai te a nia, naute hun a nia, a ni te pawh hmanhmawh ve deuh tawh tur a ngai la kan han duh tawk ang a. Tin vawi khat a kan han zawh vek chuan video nakin a hmuhnawm lawng tih hlawm a, a tla chawp te tein chawlhkar khat en ral ang a. Nakinah mipui te pawn helai kan la zawh tin a lei hawn mi te pawh kha kan la siam tur a ngai la tiraw. Hmuhnawm takin he inkawpna hun tha tak min siam sak a Pu Bawite chunga ka lawm e. He pawh lawm e. Ale. Aw hei kan han kal phei a hei heti hian KSB area la tian lawm heng te hi hei motor han tlan sual palh venna cement bang te a ni saw mihring kalna tur te awm phei put mai hei tawna cheng khan railing vawn ban tha tawk siam tur a ni a kan han phei zel ang a hei lai takah sawn J C B ah crane te a ni saw awm bawk a chuan hei he lamah hian ah vawn ban a la awm lo bawk helam pawh hi. A nuam dawn khawp mai a zau zawng hi meter sarih leh chanve bawr vel kha tia truck lian te pawh in pel pur pur thei tur kha a ni. Chuan hei a lai takah hian ah crane te ding lau mai a. Sawi tawh ang khan Aizawl lam kam saw chu hai a ni tawh a mihring a motor kalna tur he lam lengpui lam kam hi la khawi lo a nia chhan chu khawl te a lo awm avang khan a tia tiang chu a ni hei buara an hmang nasa hle a ni cement tih char that nan buara huh. Chuan hei tuna kan kal pheina hi lengpui lam kam zel a ni a khi khi cement mixture vel a nia hei henglai khawl hian Aizawl kam lamah sawn hemi khawl chakna ring hian tian pipe hian a rawn khawh phei a sei khawp mai meter za chuang kha lehlam kamah sawn ah cement chawh sa kha a rawn phei pur pur mai a saw lamah sawn a lo hmang dawn a ni hei hi lengpui lam kam ka tih kha nia hei khawl a lawm avang khan. Hei helai atang hi kan han la mai anga Lengpui lam kam hi chu la hai a la ni lo thung a Aizawl lam se chu hai mek tawh a hei meter 15 vel zet hi khawi ngai a awm a tiin helai hian Lengpui lam kamah hian. Um e kan han let phei leng a. Khula khuan lei hlui an la tlan reih rei mai a lei hluiah khuan. Hei hi mihring kalna turah khuan kan han phei ve hrim hrim dawn man le kan tla palh ang tih chu ka hlau vang reng viau na lam atang hian la phei ve chin ang aw mihring kalna tur. Sir meter hnih leh chanve a tih niin ka hria helai hi a rawn phei ve leh thung dawn a ni hei kan tlak valh chuan khu lei hnuai khu tlawng lipui kha a ni mai a hei chuan saw saw lai saw mahnia mi tla hlumna khalai in te kha a ni saw. Thir lei bul saw. Chuan phei zel anga hei lamah hian mihring kalna tur a ni. Fimkhur deuh hlek a ngai. Inchhui palh chi miah loh. Hei heng lai thir te pawh hi Japan a mi a bik a rawn a rawn phurh thlen a ni a hei a chhun kalna ti meng thir mum hi ban ban rual zet hi Japan a mi thir a bik a siam a ni chuan hei a sirah hian mihring vawn ban tha tawk a la awm dawn a tlak dal tha tak mai. Umm heng lai hi chu hei ah heng lai vel an plaster dawn avangin an lo chik nawi ve a hei si silpauline te an lo inzar hliah ve a ni sa dal tiang kha a ni a lung a ni aw sawi mai a ni lo thlan a dir zaih zaih mai a chuan khan heng lai thla la tura darkar chanve han awm pawh hi a tui mi lo tan chuan tih mai mai a ni lo a ni. Kawngpui a thleng chho leh dawn tawh a hei. Kawngpui kan thleng chho leh tawh a tikhan tun tuma kan han update ah chuan duh tawk dawn ila remchang a nidang kan rawn ti leh fo dawn nia min lo en tute in zavai min chungah kan lawm lutuk e min lo thlir a min lo en nawn sak leh zel tur khan ngen chu ni e in zavaiin bye bye ule.